Ako in Nili December sang he somni panga ania he zana in chunga tui ka pama he kha eng nuam ko mai wan te te po ko zo la trangin dar thum velan lo chuaka ko la nge an ron thlen to ang ti te kan ngai to a bo in chu veng thara la pui fa pa te ka han ena chumi zo chuan hruai nen uwa ve ni dora thei tui reng dil PYD conference akalte nena lo zor tur sari kan la le a ka hona ma chani te ina kek som kala le boka voin chu shia tipo a vaccine la atlei du lova a tre reng maya voin tlai chu kanin oi chara amu hila ai amu hil thau chu tlei ve le ta a ku lom sang hi po in ati eng chuai mei mas te nai to boka hai nuam ve ko mai he ka phone camera tha lo lu tu ka tha eng po a eng thei lo ta ro re la te in ania so lai eng so lam hi veng thar pi nei te in lam pang te nia he in chung zo la ka oma ka phone na thavak lova tha eng po eng lo khop mai phone tha nei ve te achak khop mai tui ka pama a ho sura akha ka ngak do ni thala chu em mai sia ka phone la chuanin a eng box si lo wa enge om zia po ka se ka phone la chuanin na kim ko mai box si em dan te hi om mo ti han ti la em te ni ni chuang lo phone khalawa chuan eng po eng thei lo ti pam chu ni an to do to so ma ha eng wam khop mai puzai ran noi te in po eng ut ma te hi ther toi lam tang nia so ro re la te in nia ti ai zo te po eng ve ve